ole potso chena lo lo me thok a chu when hi April lili sang hi somni paruk indrin ni ani a when tlaidar nga le achan vevel bor khan Vairengte Nula Zaithiam takmai Nula Lalhruaizeli kumsom pariat mi chuan chatun ram min pan santa ani Nula Lalhruaizeli hi Vairengte Dinthar venga ani a apa hi pumuan te ani zanin hian an chenna indin thar venga lumen tur ani a naktu pathian ni chundar som pani hian Vairengte kong thar veng thlan wala vui tur ani ang adam live in thla then khatte karon da lang dona abula tanga to thlingin minlo clear sak vek donia Zaithiam tingai zai ron ale thading zai ro ole khajong khatun tan changan du to lo si phutanga naktu lama te awi program te ti lan kan tum don nia in zawain mang tha ule